Awle, subscriber te leh min ngaithla thin tute in zavaiin chibai leh vek ule. Kum thar 2026 kan lo chuang kai leh ta a, in zavaiin kum thar chibai ka buk vek cheu a. Story thar kan lo beisei reng tawh mai thei a, keimah lampang taksa a chak lo a, hunpui te kan hmang a, hritlang khawsikin min tlak bawk a. Tunah pawh hei ka awl a chak lo khawp mai a, ngaihthlak pawh la nuam lo lutuk ang tih ka hria a. Marawh chu ngaithlatute min lo nghak reng tawh tih ka hria a, kan chawlh rei lutuk chuanin kan tan pawh tha lo thei a, chuvangin aw chak lo chung chungin ka rawn ti chhuak dawn a ni. Min ngaithlatute zingah min la subscribe lo in awm a nih chuan khawngaih takin min lo subscribe ve turin ka sawm cheu a, notification bell kha aw la in lo dah phei chuan kan tihchhuah piang in lo hmu nghal zel thei dawn a ni. Ngaithlatuten like leh comment kan lo hnutchhiah leh vek dawn nia. He story ngaihnawm tak mai ziaktu hi CVL Awmpui a ni. Ngaithlang u le. Tih ber tur hre lovin room ah chuan ka vei tawn sek a. Khuma ka phone dah chu ka zuk melh leh thin a, ka sa chhuak pup pup mai. Ka hlimna te leh hlauhthawnna te chu inchen thuakin ka hria. Message tawn a rawn rik leh takah chuan ka la phu uih zui a, phone chu ka ban ngam tawh lo hrim hrim, melh pawh ka melh ngam tawh lo. Thawpik lutukin bathroom ah chuan ka luh san ta daih a, ka mumang a nih ringin ka va inphih harh a, ka insik vel thul, a tak chu ni ngei bawk si. Bathroom atanga ka chhuah rual a, ka mi hmu vang chuan ka phu dawr a, ka la ṭe ṭhawt zui. Ka ṭhian ila chuan kei ai ring mah zawk hian min ti hlau alawm, a lo ti bak ve hlar a. A rawn kal a nih chuan thawm te pawh rawn nei ve bawk tur a nia. Ngawi rengin ka khum bulah a lo ṭhu a, ka thinphu mumal loh lai a ni kher bawk nen min ti hlau hman ṭhelh a ni. Thawm nei ve ta che, ka tih pawh chuan. Ka lo len tur thu zingah ka rawn sawi vek tawh kha a lo ti ve nghat a, a sawi tak alawm. Ka lo ngaichang reng tawh zawk kha a nia. Message danglam tak dawng lo nila chuan pangngai takin ka lo chhawn thei tur a nia. Ka message dawn zawh chiah tak khan mumalin min la siam thei der lo. Ka hmai ka hruk mawlh mawlh lai chuan ka khumah titi zat zat pah hian a lo let tual tual a, a bialpa chungchang ha hipin a sawi leh tawh. An inhauh thu vel a nih lem loh hi chuan ka bengkhawn chiam tawh ngai lo. Nangni engin chanchin a rawn ti chiah chu ka sa chhuak leh pap mai. Nichin lawka ka message dawn kha ka ngaihtuah zui nghal zat a. Ka thiannu Lalpuii chu hrilh tur chiang sa ka dah ni sa hrim hrim a, mahse engtia bul tan tur nge ka hrethiam lo a ni. Hma insawn em? A rawn tih leh chuan ka rilru hah lutuk ka lo ti hap a, khuma let tual tual lai chu rawn tho chhuak hlawl hian chiang zet hian min rawn melh a. Thil thleng a awm chiang inti hre fe hian a rawn ti zui zat mai. Ka lo buk nghat takah chuan a phih nghal cheng a. Sawi zung zung rawh, ka ngaithla. Inpeih zet hian a lo ti a. Chutah khumah chuan ka va thu ve ta nge nge a. Phi cheng suh aw, beng cheng hlek bawk suh, ka ti te te a. Ka beng dai hmasa phawt a nih loh chuan ka thusawi tur hi ka sawi ngam lo. A te leh vak vak ang a, ka chhungte ngaih kan ti tha lo palang ti hlauhawm tlat. Lalpui chuan dawh thei lo zet hian, Sawi vat mai teh, a lo ti hlak a. Ka kutah chuan a rawn vuan zui zat a, a beng a tun nghal hra bawk. A awm danin ka nui a tih zat em avang chuan ka nui leh rih a, ani a lo dawh thei tawh si lo. I ninawm, Laldawng sawi vat rawh, a ti leh hlak a. Zep duh tawh bik lo chuan ka sawi ve ta nge nge a. Min duh thu a sawi, ka ti ta thlawt a. A ṭe chhuak tur chu ka ka lo hup sak nghal vat bawk. Mahse ka beng dai zo ṭha meuh lo chu ni. Khumah chuan a tal nghal vak vak a. Awi! A ti chiam chiam mai. Kei ai mah chuan a phur zawkin ka hria. Chuan engtin zel? A rawn tih leh chuan ka la chhang lo, ka lo ti vat a. Ka hnung a ri nghal awk mai. Chhang vat ta che, kha kha lawm kan lo nghah fak chu. Tiin min khak zui a, a ngaih anga awlsam ni se ka ti. Ka tan tak pawh hian a hma kha chuan awlsam deuh turah ka lo ngai a, mahse taka lo thlen meuh chuan a harsa ṭalh mai. Ka hmel lan dan aṭang chuan a lo hrethiam a ni chek ang. I lo thawng leh tawh em ni? A lo ti nghal chat a. Lalpui nen hi chuan tet te ṭanga inhria, inhre chiang em em kan ni a. Kan mimal nun mai bakah chhungkaw boruak pawh kan inhriat pawlh tawn vek a, ka harsatna leh ka hlauhthawnna te chu hrethiam khawp ang. Pui, ka ti deuh hliai ringawt a, sawi tam a ngai hran lo, amah zawk chuan a lo hrethiam fai leh kel tawh. Nakin hun i ngaihtuah nasa lutuk a, i buai a nih kha. Tun hun ei hlimna tur chauh hi ngaihtuah ve rih teh. Kha chen i rilru ti buai a, in ngaizawng leh ngaizawng lo inkar a in awm char char a, tunah in inkar thu pangai taka rawn thlun a tum a, huaisen chu in lo pawm ve miah mai rawh. Nakin hun chu nakinah dah la, in nih tur ang chu rawn her chhuak ve mai ang. A lo ti duah a, a ngaih ang ngawt a awlsam hi ni bawk si lo. Ka harsatna leh ka dinhmun te i hrethiam viau mahse tawngtu ni miah lo va, a zawng zawng a hriatthiam chu har ang tih ka hre ve tho mai. Nakin hun ngaihtuah tel zel loh chuan ka tan a pui thei alawm. Tunah hian ka lo pawm mai a nih chuan nakinah intihthiam loh hun te la awm ang a, tuna kan inkar a that ang reng hian a tha thei tawh dawn lo va, inngaihzawnna lam hawia inlei chinna awm chinah chiah hian thil chu buaithlak thin alawm. Kan inkar a tawp hunah chuan engkim a tawp vek dawn asin. Ka lo ti ve mawlh mawlh a. Chutah Puii chuan ngaihsam zet hian, Chutiang tiang lo ngaihtuah thleng suh. U Mapuia hi maw? Mi mawl a ni hleinem. I dinhmun engkim a hre vek a, a inhuam mah chuan lo pawm hmak rawh. Belovin i awm thei dawn chuang hleinem. Chu lovah amah pawhin i pawm tur chiang sa a ngai tawp ang. Tiin min fuih mawlh mawlh a. Ka thian tha ber a ni a, ka tana tha ber tur min duhpui tih ka hria. Ka tan thahnem a ngai em em thin a. Engpawh tawk ila Puii hi chu ka hma a ding zel duh ang. Chutiang khawpa thian tha inlei chinna nghet chu kan ni a. A chang chuan thawveng halh thin mahse ka thu rawn lak tamna ber a ni ve tlat. U Mapuia chungchang chu min sawi zui pui ta hrep a, min hmin ti tih der mai. Hringnun hi chu pal ve pawp pawp tur tih hi thupui a ni a, ka bulah pawh sawi fo thin. A chang chuan a thawvenna te leh enghelh a neih loh lutuk te hi ka awt ve thin khawp mai. Ka chhungten rawn haw har bawk nen tlai rawngbâwl hunah chuan min haw san ve ta chauh a. U Mapuia nen chuan duhsakna min hlan mawlh mawlh a, chhuah miah suh min la ti zui a, kei ai mahin a phur ka tih tawh kha. Min haw san hnu chuan room ah pawh lut tawh lem lovin rawn ka bawl zui ta daih a, ka rilruah thil dang reng a lut thei lo. U Mapuia ringawt a awm a, ka tan hnar harsa khawp a, mipa tha tawp khawk a ni a. Ka tan chuan a ni tluk an awm dawn lo tih ka hre chiang hle bawk. Ka naupan lai thlengin a hre fai kel a, kan chhungkaw dinhmun pawh a ni tluk a hre chiang tur an awm bik lo. U ang takin ka en thin a, mahse ni kum kum tawp lam atang khan kan lo inawm chilh nasa bawk nen a lakah rilru dang ka pu chho tan a, ani chuan a hre kher lo vang. Hmaichhanah mai ni lo, phone kal tlangin thu ho tak tak sawi ten zan khawtai rek thlengin kan inbe thin a. Kha khan ka rilru nasa taka la pengin hetiang rilru hi ka pu ta mai niin ka hria. Kum naupang tein nu leh pa ka sun a. Ka nu hi kum sawm ka nih laiin cancer natna avangin a boral a. Ka pa lah chuan zu vangin kum 12 ka nih laiin min boral san bawk a. Mahse ka thlamuanna chu a thih dawn hnaia inlam letna chang a hre hman hlauh kha a ni. Ka vanduaina karah vanneihna tam tak ka nei ve tho a. Nu leh pa sun hma viau mai ila chhungkaw hung tak kan ni ve a, sum leh paiah chuan kan harsa hran lo. Mahse chhungkaw tha tih a sawi tur erawh kan ni hauh lo. Ka cousin te ho hi sual bawi an tang nasa em em a, mihring mihrinna chuan misual tak an ni lo vek a. Mahse zu leh ruihhlo hian a ti buai nasa ve em a ni. Hetiang a nih rual hian chhungkaw buai leh ri bur bur thin ang kha chu kan ni leh chuang miah lo a. Kan chhungkaw awm dan hi mite mak tih pawh tling ta ve ang. Unau dang ka neih loh avangin ka nu leh ka pate boral hnu chuan ka pate unau zinga naupang ber inpui luahtu ka pate te ka bel ve chawt a. Vanduai rau rauah pawh ka van nei leh zel a. Ka pate te chuan fa ang takin min enkawl a, nutei pawh ka lakah sual ngai lo. Hauh ka ngaihna min hau bawrh bawrh a, min hmangaih vang a ni tih ka hei lo. Fa an lo nei thei lo ve leh zel bawk nen, fa ang tak takin min en a, tuarna phena malsawmna dawng nasa ber zinga mi ka ni hialin ka hria. Kan chhungkaw hi colony ang deuhin kan awm a, ka unau dangten lo hman tlak vak lo bawk nen, chhungte rinrawl ber ka ni a, kum naupang tein ka kau a, mawhphurhna lian tak tak a tla reng a. Hahthlakin hrehawm tih chang ngah viau mai la, hengte hian min chher puitling a, ka nih tur bak bak min nih tir ka ti ve tlat. Ka chhungten felin min ngaihsak em em vek a, ka cousin te pawh zu leh ruihhlo an duh lutuk tih loh ah chuan an sual hran lo. Mahse chang hi chuan ka chhungte min rin lutuk avang nge ni, min thik ni a ngaihna ka nei leh thut zel a. Ka hriat nuam lo tura tawngkam chhah chhuah an nei ve leh zauh thin bawk a. Mahse huatah ka la duh chuang lo, ka enliam ve tawp mai zel. Rintlak niin hman tlak ni hlawm sela chu an van neih dawn tehlul nen an awm tha duh tlat lo a, tlang deuha sawi chuan duhsak tlakin an khawsa lo ve bawk em a ni. Ka ei rawngbâwl laiin ka nutei pawh lo haw a, a rawn bazar haw leh tawh aniang eng eng emaw rawn hawn teuh mai. Second hand min lo thinsak leh teuh tawh a, min hak tir chhin zung zung a, ka lo inhmeh rem thlap zel si a, a lungawi hmel khawp mai. Ka patea hna bang rawn haw hnu rei vak lo ah zanriah kan ei zui nghal a, ka patea leh ka nitei hi sumdawng ve ven ni a, an sumdawnna lun ve ang reng a, Aizawl mihlun ho hi chuan an hre fur in ka ring. Keipawh an zarah miten min ti chhe ngai lo va, nu leh pa chan hma viau mai la mite hmuhsit leh diriam ka ni ngai lo. Zanah chuan ka hlauh ang ngei ngeiin Umapuia lo leng a, ka zam a ni. Ka chhungte chuan engmah hre ve hek lo. Hun dang ang bawkin pangngai takin an lo be bawrh bawrh a. Umapuia pawh pangngai takin a awm a, kei chiah hi ka pangngai ta lovin ka hria. Thingpui te chu ka lum ve bawk a, kei ai mahin ka chhungte nen an inbe hnem zawk. Tum dang ang te kha chu ni sela ka tawng ve barh barh ang a, pangngai takin kan awm tur a ni a. Mahse tunah tak hi chuan ka lai hui mai. Ka duhthusam ang takin thil a kal fuh chho dawn a, a dangtu ka ni leh daih lawi a, ka mumal lo ve ngawt mai. Ka chhungte mut fel vek hnu chuan kan pahnih chauhin kan awm ta. Boruak a rit hle a, sawi mai tur pawh ka hre lo. Umapuia lah chuan haw mai a tum hmel si lo. Min ngaihsak lo ang takin phone chu hmet mual mual a, a awm ang chuan ka lo awm ve tawp. Mahse ka phone ah chuan eng ber nge ka tih pawh hre thei lo khawpin ka rilru ka pe lo. Dongi a rawn tih takah chuan ka melh vat a, a phone chu dah tha in min lo melh reng tawh chu niin. I awm dan hi vawiin ka thusawi avang kha nih chuan theihnghilh rawh a ti hmuk a. Ka lo chhawn that loh em avang chuan a lawm vak lo a nih hmel. Ka ngawi reng a. Ka lo rin dan chuan ka rilru ang thawi pu ve maw ka lo ti a, mahse ka hre sual a nih hmel. A rawn ti leh a. Tlem chuan ka inthiam lo ve deuh. Kan inbiak dan atang te leh kan awm thin dan atang te khan beiseina nei hi awm lutuk ringawt. Chutah Umapuia vek chuan. Engtik atangin nge intan ka hre lo. Kei pawn thunun ka tum nasa. A hma ang khan nau ang taka en leh theih che pawh ka duh. Mahse ka thunun theih piah lam a ni tawh a, a rawn puak chhuak ta a ni ber. Kan inbiak kan inbiak takah chuan ka rilru ang kha i lo pu ve ta maw ka ti hman a. Mahse ka lo ring sual a nih hmel. Min hlat phah nan hmang lo la, a kawi zawngin ka khawsa lo ang. I tan u ang takin i hmatawngtu ka ni zel ang. Engmah hlauhthawn tur a awm lo a nia, a ti leh duah a, ka inthiam lo hle tawh. Chutiang pawh ni lo, ka ti ve ta ngei ngei a, ka tawng chhuak ta chu thaw huai hmel a pu. A nih englam nge? A rawn tih leh chuan, Umapui, kan chhungkaw dinhmun chiang takin i hria a, in chhungkaw dinhmun ka hre chiang bawk a, ka hlauthawng a ni, ka ti bah leh nuai a. Ka rilru awm tak pawh ka sawi chhuak thiam lo. Min ring tawk vak lo em ni a? A rawn tih chuan lu ka lo thing vat a. A nih eng nge? A tih leh chuan ka chhungten kei lo chu innghahna tur dang an nei lo tih hriat kha nang pawh chutiang tho chu i nia. Kalsan kan nei a rem lo ve ve a, kan khaikhawm zo ang em ka hre lo. Tiin ka sawi thiam ang tawk chuan ka sawi a. Dik taka sawi chuan ka rilru awm tak hi ka sawi chhuak ngam lo a ni mah zawk. Umapuia hi chu nupui nei rual a ni tawh a, kei lah zirlai mai ka ni a, keimah hian ka chhungte mit a fu vek a, an innghahna ber ka ni. Umapuia lah ni se an fapa neih chhun a ni a, u hmeichhia pakhat nula senior a nei a, kan chhungkua ang lo takin an ni chu chhungkaw pangngai tak an ni thung a. Pangngai chung lama tih theih zawk mang chu a pa kohhran upa ni a, a nu lah ni se kohhran hmeichhe hruaitu ni a, a u pawh kohhranah a kul a taina inhmang a, U Mapuia ber pawh tunah hian kan KTP Treasurer a ni mek a, chutiang teh nuai chu kan dinhmun a ni a. Engkim hi awlsam deuh anga lang siin a khirh ṭalh mai. Umapuia chuan ngaihtuah muk hmel fe hian hnuai lama melh ngur a, a rawn ṭawng ve hma chuan ṭawng ka tum tawh lo. Chutia rei fe kan awm hnu chuan i ngaihtuah nasat zia ka hria ni, i inpeih hun ka nghak thei alawm, i ngaihtuah nasat ang tho khan kei pawn a tirah khan ka ngaihtuah nasa, mahse huaisen takin kei chuan paltlang ka thlang a rawn ti ta ngei ngei a. Ka lo thaw chhuak ham ham mai. Inngaizawng deuh sia kan awm lai boruak kha lo nuam ta ber a nih hi. Thil reng reng hi inngaihzawnna lam hawi inlei chinna a nih tawh chuan nemnghehna a lo awm chiah hian a hnuah buai zui chiam a awl a. Ka thiante tawn hriat atang pawhin ka hmu chiang ve viau chuan ka hria. Umapuia bawk chuan ka rilru hria ang hrim hian. A tira ka ngaihtuahna tibuai ber tu pawh ngaihzawng anga inlei chinna ka siampui che nih chuan a chhe ber ka ngaihtuah thleng lo thei lo a. Tawpna kan siam palh hlauh a nih chuan a tawp dawn chiang em a, a hma ang khan kan inkar a awm thei tawh dawn lo tih hi nia. Mahse tha zawngin tawpna hlimawm kan siam theih ngei ka beisei tlat a, chuvanga ka rilru put hmang hrilh ta che pawh ka ni. A rawn ti leh a, a inhuam thui hmel viauin ka hria. Mi ta tur angin ka suangtuah ngam lo va. Ka ta tur anga ka suang tawhin ka hlau tho bawk si. Mahse ka duhna chuan min hneh thlu ngang a, a tawpah chuan ka rilru dik tak chu ka phawrh chhuak ve ta nge nge a. In unauna, in thian thatna atangin inngaihzawnna dinhmunah chuan kan kaisang ta nge nge a. Umapuia hmel chu nung nghal sarh mai. Mak tak maiin min delh ri tlat tu tam tak lak bo sak ang mai hian ka thawl ta hawk a. A hma kha chuan a chheh velah hmeichhia awmin thik viau mai la. Ka thik phak an ni chiah thin si lo a, thik loh ngawt dawnin kan inkar khatiang kha a ni a, mahse tunah chuan ka thik ngam tlat tawh dawn a, a tih zia phian mai. Kan chanchin Lalpui ka han hrilh ve chiah chu phone kal tlang mah ni sela a rawn phul leh hlut tawh a. Khati mai tur kha nia, bial pahnih chu enge an te min rawn ti vel a, a hma pawh khan nei ang tho alawm ka nih ka lo ti ve hmak a, a ni tak reng bawk a, Umapuia nen khan sawi chianna a awm lo tih mai a ni a, kan inbiak dan bak khan inngaizawng te pawh an inpe bikin ka ring lo. Chutah Lalpuii chuan. Deuh vel che hian a, i thawl huai em? A rawn ti leh a, hei chu ka pawm ngei a ngai, ka thawl huai tak tak alawm. Mahse chutah, inthen hun te in la nei awm sia, a rawn tih leh chuan ka hnual nghal rawih mai. Khatiang lo sawi rih lo te, ka ti hlak a, a rawn nui awr awr mai. Tak tak a, inthen chin ni miah lo a nia aw, in inkar a chhe vek a ni mai. Nang phei chuan i rinchhan nasa tawh bawk si, i la na viau ang. Thutak deuh hian a rawn ti leh a, ani chuan engkim a hria ka tih tawh kha. Khatia Umapuia'n min rawn ngaihsak a, kan inbiak tak fo ah khan ka rilru hahna te leh kan chhungkaw boruak te pawh ka hrilh ve vek thin a, min hnualsuat nan a hmang dawn lo tih ka hriat chian em vang a ni. Tet te tanga min hre chiangtu nia, kan dinhmun ka sawi te pawh chuan theihtawpin min fuih a. Zan ka mut theih loh chang pawhin min menpui zak zak a, kha vang te pawh kha aniang a laka ka rilru put hmang a lo danglam tak ni. Ani pawh nih ve tho ka ring. Nu leh pa ka neih tawh loh avang hian pa anga en chang ka nei thin a. Ka pate leh ka nutei te chuan min duat viau mahsela engkim ka thlen vek ngam bik lo a. Umapuia bulah chuan engkim ka sawi ngam tlat a. Ka unau dangte chungah lungawi lohna ka nei anih pawhin ka sawi ve pawp pawp ngam thin a. Keimah ruak awm hi hnawh khat ni mai hian ka hria. Chutia inngaizawng ve ta chu chhungte lakah pawh kan thup reng thei ta bik lo a. Tum dangah lo leng fo mahse kan inngaihzawn hnu a lo len danah chuan chhungte pawhin an lo hrethiam ve ta aniang. Min zawt dawt lo mahse ka man thiam ve vek a. Umapuia chhungte lam chu ka hre lo na a, ka chhungte lamah chuan dodalna leh harsatna kan tawk hran lo. Mahse ka nutei ber hian min fuih uar zauh a. Chhungkaw innghahna ka nih thu leh ka unaute lak tlak loh zia min hrilh uar em em a. Fiamthu ti tak deuh a, pasal nei chi pawh i ni lo min tih te ching a. Umapuia lo hnar ngawt dawn se la mipa tha tak a ni a, hnar chhan tur a awm chiah bawk si lo. Chhungkaw inpeih hma inneih kan tum thut a hlo avangin pehhel takin thu tha min fa ka ngai hmiah mai. Umapuia rilru chu hre ngat se la chuan a hlauthawng miah lo ang mawle. Umapuia chuan min fuih awl lo a, engmah hi hmanhmawh a tih ngai lo. I chhungtei chung an tha em em a, rul let ve turin theihtawp chhuah la, an innghahna tlak ni phawt rawh. I tana beisei leh tum ram te hrethiam la, i unau dangte dinhmun i hriat chian kha, tiin min fuih mawlh mawlh a, ka thlamuan phah hle thin. Nipui chawlh kan hmang zauh a, class tan turin kan inbuatsaih leh mawlh mawlh tawh a, Lalpui nen pawh kan inhmu zing leh hle tawh a, graduate turin kum khat kan la hma bak a, zirna kawngah hian ka van neiin ka thluak a tha phian a. A thiam thei pawl chu ka ni ve zelin ka hria. U Mapuia pawh ka dinhmun mil zelin a lo insiam rem ve zel a. Class kan tan tak tak hnuah phei chuan a lo leng tam vak lo a. A hna leh kohhran thilah a lo buai ve bawk nen beisei reng ngam chi pawh a ni lo. Computer zirna hmun te nei a, miten an lo bawh ve nasa bawk nen zirlai a ngah em em a. Thawktu lak belh te kha sawi hialin ka hria. Chu mai bakah Kohhran lamah chhuah ngaihna a nei reng a, committee leh hnatlang neuh neuh a awm reng bawk a, tunlai tak phei chu lo leng khat khawp mai. Vawiinah zirtirtuten assignment min pe tawk a, min dah awl rei tawh kha ka ti reng a ni. Zanah chuan assignment ti dun turin Lapui nen ruahmanna kan siam fel a, kan zir dun thei tak tak ngut ang emaw? Zanriah kan ei kham atanga rei vak lo a, a lo thleng der a. Ani hi chu kei ai mahin a chhungte lakah a zalen deuh zawk a, an in aiin kan inah hun kan hmang tam zawk thin. An ina ka va kal ve te hi chu engemaw thil tul tak takah chauh a ni a, tual lim lo lutuk chu ka ni lo a, mahse ka chhuak tam lem lo khawp mai. Ka chhungte min khap vang leh strict vang pawh ni lovin keimah zawk hian pawn lama thiankawm ka peih vak loh vang a ni. Assignment tih a kan buai mawp mawp lai chuan ka phone a lo ri a, U Mapuia a lo ni. Lapui chuan a lo hrethiam nghal vat a niang. Va be rawh, a lo ti vat a. A mitmeng chuan nghal zet hian min chhaih zui bawk. Chhiat khum vak chungin ka room balcony ah chuan ka va biak san ta daih a. Hello, ka tih rual chuan lehlam ami chuan, I buai em? a rawn ti nghal tawlh a. Pui nen assignment kan tia, enge ni? Ka lo ti vat a. A aw thu tak lutuk chuan ka ngai ti tha lo nghal ngawt pek a. E aw, anih chuan ni dang a ni mai. A rawn ti tha ve leh mai a. Umapui, enge sawi rawh? Ka lo ti ve tlat thung. Hruaichhuah lawk duhna che ka nei a, chu chu mawle. A lo ti ro hul a. Khawiah ka lo ti he haw a. A pawi lo, a ho lutuk. Assignment chu tih zawm leh tawh rawh. I zawh hunah kan inbe dawn nia. A lo ti leh daih a, ka ngaih a tha lo kher mai. Harsatna i nei em ni? Thutak fe hian ka ti a. Kei aiin kum sawm laia upa a ni a, min fuih kaltu leh chakna tam tak min petu zawk a ni. Mahse mihring ve tho a ni a, harsatna tawk thei a ni ve tlat. Harsatna ka tawh piangin ka bulah a awm thin a, harsatna tawh huna tlanchhiat chhan chu ka duh bik hauh lo. Mahse U Mapuia chu lo nui huk mai. Ka tha, hmuh lawk che ka duh mai a nia, assignment chu ti zo phawt la, ni dangah ka la hruai chhuak mai ang che. Pangngai taka rawn tih leh takah chuan tlemin ka awm pawh nuam leh ta deuh. Nangmah in hrehawm i lo tuar ange aw te chu ka ti ve leh a, min tih fo dan a ni. Min thlamuan thin ang khan thlamuan ve ngei ka duh a ni. Chutah Umapuia chuan, Tul lova i ngaih ka rawn ti tha lo ringawt a ni maw? Min ngaihtuah suh, ka tha a ni aw. Rilru hahdam deuhin i thil tih lai chhunzawm rawh, kei pawh hna kan thawh zawm ange. A lo ti zung zung a. Ngaihtuah zui vak duh tawh lovin kan inbiakna chu ka ti tawp a. Rilru erawh a hma ang khan a nuam zan tawh lo tlat. Kan chhungkaw dinhmun a hriat chian ang chiah hian an chhungkaw dinhmun pawh ka hre chiang ve a, a chungchang miten an sawi dan lah ka hre hnem na rawh. Fakna zawng zawng hian min daih seng bik lo a, a thatna avanga mite sel a kai pawh ka hre fo mai. Ani pawh hian a hai bikin ka ring lo. Mihring pawh hi kan mak zo zai lah tak a, kan sual leh sawichhiat kan tawk a. Kan fel viau pawhin intifel tiin mi ei loh kan hlawh leh tho a, a hahthlak lampang hret chu ni. Room a ka va luh leh chuan Lapui chuan mit ko min lo san khum ak ak a. Enge ka ti bak hlar mai. Eh, an thinrim ngawt a, tiin min lo nuih duar duar zui a. A hnu deuhah chuan dil chhut zet hian, Engin sawi a? A rawn ti ta nge nge a, min zawh loh kha ka ring lo reng a ni. Eng vak mah ka lo tih chuan a awih lo hmel ngang mai. A ni tak tak alawm le, uar zet hian ka lo ti thung a. Ani pawh chuan min zawt zui peih tawh bik lo. Mahse U Mapuia chungchang chu sawi zui ta tho a. An chhungkaw chungchangah rawn pakai chho in, U Terini saw lawm, fel viau mahse den ru zekin ka ring tlat, a rawn ti phawng mai. U Terini chu U Mapuia farnu neih chhun a ni a, unau pahnih chian ni ka tih tawh kha. U Mapuia u ni a, nula senior a ni a. Kan inpawh hluak lo nain a sual hran pawhin ka hre lo. Ka hriat ve theih chinah mi nun nem zai dam tak, nu leh pa te thu awih thei tak a niin ka hria. Chutah Lapui bawk chuan thu tak fe hian, U Mapuia lah hian a thu awih hmel dum dum bawk si, a rawn ti leh a. A sawi tum tak ka man lo. A awih ve bawk ang chu a u lawm, ka lo ti liam puat a. Mahse Lapui chuan hrethiam lo min tih hmel zet hian min melh kalh a, ka hrethiam lo tak reng bawk. Enteh, U Mapuia ex kha i hria em? A rawn ti leh daih a. Hre ve bawk e, ka lo ti hul hak mai. U Mapuia ex hmeltha leh fel hmel zet kha chu ka hre ve kar alawm. Nikum hmasa lawk khan an inthen nghe nghe a. An inthen chhan tak erawh ka hre hauh lo thung. U Mapuia hi zawh ka chak thin a. Mahse ka ngam ngang lo. Chutah Lapui bawk chuan U Nupui nen an inthen chhan kha chu U Terini vang hi nih thun sawi ka hria a rawn ti ta mai a, ka lo phawk nghal ha mai. A va mak awm ve, ka lo ti ro halh thung a. Chutah Lapui chuan Kei pawh tirah chuan mak ka ti rap, mahse tunah chuan U Terini mizia an hnaih vaih ho ten an sawi atang hian mak pawh ka ti tawh lo. A pawn lam lan dan atang chuan fel hmelin zaidam hmel viau mah sela, inchhung khura khirh zek a nia aw. A nu leh pa te ti thiam heuh heuh sia, a thusawi reng reng chu chhungkua bengkhawn a hlawh thei lutuk. A sual pawh ka ti chuang lo nain a khirh an ti. A ti leh duah. Han ngaihtuah chian chuan a nih duh hmel riauvin ka hre ta. U Mapuia lah hian a u hi chhuangin a thu awi em em a. Heti khawpa farnu te zah thiam mipa hi ka lo ngaisang ru hle thin kha a ni a. Se a ngaihzawng nen an inthen chungchangah chuan inrawlh thei emin ka ring chiah lo a. Mi hian an sawi uar ve thin hrim hrim a, awih thiam chin nei a ngai thin. U Terini chu sual kher lo ang, khawlaia kan inhmuh te hian min be ve ziah lawm. Tiin U Terini chu ka lo tan ve bawk a, ka chungah sual lem lo bawk a, lo relpui chiam chu ka duh bik lo. A thlavang ka lo hauh ve zat a, Lapui chuan chek hlak chung hian, A sual pawh ka tih loh chu a khirh ka ti mai alawm, mahse mi khirh lutuk te hi chu mi sual ai an tawh khirh chang a awm a nia. Uar zet hian a lo ti a, a thusawi te chu thil ni thei tur tak a ni zel bawk si, hnial ngaihna pawh ka hre tawh lo. Nang pawh hi fimkhur rawh aw, an duh loh vaih che chuan ka nasa viau ang, a rawn ti leh daih a. Hei hi tir atanga sawi tum tak chu nih hmel e. Za lo zet hian ka nui ro halh ringawt a, min ti hlauthawng ta lek lek mai. Pui haw hnu thleng chuan mu thei lovin khumah ka let tawn sek a, a thusawi te khan ka ngaihtuahna a ti kal thui riau mai. U Mapuia chhungte hian kan inkar hi engtin tak ngen lo dawnsawn ve ang tih te chu ka hre chak ta tlat pek a. A chhungten an hriat leh hriat loh hi ka la zawt ngai miah lo a, zawt turin ka rilru hian min tur sek tawh mai. Ka phone chu ka ban hluai a, mahse kan inmang tha felna rei ve tawh ang reng bawk si, ka be leh ta lo law law mai. Naktukah office kal hma ngai dawn a, mut a kham loh ka hlauhpui ve tho bawk si. Mahse nakinah chuan ka la zawt ngei ngei ang. Zan ka mu tha lo bawk nen class lak lai chuan ka lo bu leh lap lap zel a. Ka bula thu Lalpuiin thawm nei sek thin lo phei sela zawng ka muhil bawrh bawrh thein ania ka rin ni. Chhunah chuan inhnawh puar turin canteen lam kan pan vat a. Lalpui chu titi zat zat reng a. Tun tum zet chu ka chhawn tha peih mang tlat lo. U Mapuia ringawt ka rilru ah a awm a. Ka zawhna neih te hi zawh ka chak zek zek tawh a ni. Lalpui chuan a lo hrethiam a ni che kang chu. Vawiin hi mut a dik lo, i va ngur chuai ve, min ti ta nge nge a. U Mapuia nen in inhau em ni? A rawn tih zawm leh zat a, ka lu ka lo thing vat thung. Darchhin akin a thil ei lai chu ei zawm ve leh mai a. Ka rilru thil awm te ka pai thei tak thlawt lo ah chuan. Pui, ka han ti hluai a, min lo melh vat mai. Umapuia chhungte hian eng angin nge min ngairin? Ka ti leh ta thlawt a. Chutah Lalpuii chuan, Oi, nizana ka sawi vang kha em ni? Theihnghilh daih rawh. Tinge maw kei pawh hi ka lo sawi kher kher ni? A ti nghal mawlh mawlh a. Eng angin nge min ngairin? Ka ti ve leh tlat thung a, ka hre chak et et mai. Mapuia'n a la hnaih tho danah che hian hnarna chen nei lo a niang, a lo ti ro halh thung. Mahse rinthu mai a sawi ti chiang reng mai. Ka ngaihtuahna kal thui lutuk chuan a nih leh in mo ni dawn ta ila min iai ang em? Kan ti leh tawl pek a. Chutah Lalpui chuan uar zet hian lawm avangin chawhmei tawngtai ka nei hial ang. Mahse ka u hi chuan a phu lo che, a phu hlawl lo che. Uar zet hian a lo ti a, kan han nui leh rih thin. Fiamthu hian an mo atana min awh thu sawi fo a. Mahse u tan erawh chuan min phal bik miah lo. A u hi tlangval fel a lo ni vak lo bawk nen. Ka u chuan a phu lo che, han fel deuh sela chu ka bem tir mai tur che nia, a ti uang thin nghe nghe. U Mapuia chhungte chu a rilru hah zet hian ka ti leh hliai a, Lapuii pawh chuan ngaihtuah thui lutuk duh suh, duh loh chhan tur chen nei bik hleinem, i hmeltha a, i fel a, kan vengah phei chuan nula man to pawl alawm i nih le. Min hnem tum tak hian a lo ti mawlh mawlh a, mahse ka inring tawk lo telh telh. Kan chhungkaw dinhmun atangin min teh lo thei dawn si lo a, kan khawsa thei tih chu ka pha miah lo. Mahse kan inrelbawl dan fuh tawk lo tam tak hi mite zahkai kan nih theih loh chhan pakhat a ni. Ka unaute lah nise chhungkaw hming tichhe zawng hlirin an khawsa a, mipa hi chu en liam theih chin khawtlang pawn an la nei mai a. Mahse hmeichhia te hi nasa zawk zawkah ten tang a, kan chhungkua chu pasal um, nupui ru, ruk ru kan kat deuh nuk mai. Hei hian keimahah pawh kohhrana inkil tawihna tam tak min neih tir a, Umapuia hian min fuih nasa hle thin lo phei sela chu kohhran ka belh ka ring lo hial mai. Kan chhungkua hi kan mak nei nuai e, Lapui bulah chuan ka ti leh ta nge nge a. Inchhungkaw atanga nang ang mi fel, pawisawi lo lutuk i rawn chawr chhuak nawlh hi chuan awm viau zawk alawm le. Uar zet hian a lo ti vat a, min hnem chu tum ve ngar ngar khawp mai. Mapuia te chhungkua hi chhungkaw zawhawmna ngai pawimawh chin ni sia, min hnual chhuat mai lo maw? Tiin ka hlauhthawnna chu tlang takin ka hrilh a. Pui meng buai deuh nak chu insiam tha nghal vat mahsela ka hmu hman tho mai. Ka hlauhthawnna hian min hlauhthawnpui ve tih la chiang reng mai. An duh loh chhan tur che awm lo, tiin a tang ve tlat thung a. Pui, tlang takin thil sawi rawh, ka lo ti fiah ta fak a. Ka awm nawmna tura ngaihdan ni lo puia sawi chhuak chu ka duh bo lo. Chutah Lalpui chuan, Dik tak chuan kei pawh ka hlauthawng ve tho alawm. Mahse, mahni inring tawk hram hram la ka duh. Inchhungkaw khawsak phung avang an hnual chhuat che nih vaih chuan U Mapuia tan hian ka phal bik lo ang che. In inthen vang vang ang. A ti hmuar hmuar a. Kan chhungkaw dinhmun hre chiang chunga ka thlavang a hauhna lutuk chuan ka kawchhung a fan raih raih mai. Thian tha hlutna ka hre leh ta. I awm lo ang tih ka hlau ngawt mai, ka ti ta thlawt a. Ka hnuk a rawn ulh tlat pek a, ka mittui tla tur chu ka khap sak sak bawk. Lapui chuan boruak tih zangkhai tum tak hian, Hlau suh, ka awm hlauh alawm le, a lo ti uang a. Class kan kal leh thleng chuan rilru nawm loh nan ka hmang zui duh tawh bik lo. Chawhma lam ai ngawt chuan chawhnu lam chu ka hmang nuam a, Lapui pawh uang leh hle tawh nghe nghe. Class ban ve leh Umapuia'n min lo call a, kan college gate pawna min lo nghah thu sawi rual chuan Awi leh! ka ti hliai ringawt a, min rawn hruai tur thu sawi lawk bawk si lo, ka hamhaih riau mai. Lalpui chu ka hrilh ve nghal zat a, Keipawh U Duata ka inhruai tir ve mai ang, min kalsan rawh a lo ti mai a, U Duata hi bialpa ve a ni a, Umapuia aiin a nau hret a. Hna mumal tak neiin mipui tling tak ve tho a ni. Ani chuan ka kalsan mai ang chu aw, tiin Puii nen chuan kan invai liam a. Chena lutuk lo ula, tiin min fiam zui hram kha. Kan college gate atanga ka chhuah rual chuan U Mapuia chu ka zawng nghal ruai a. Ka dinna chak loh dawrte bulah min lo vei khum zauh mai. Nui var var chunga ka han pan chuan lungawi hmel zet hian min lo melh vung vung a, ka lai tep nghe nghe. Lo chung rawh le. A tih rual chuan a bike ah chuan ka chuang zui ve nghal mai bawk a, kan tlan chhuah rual chuan I ril a ṭam em? A ti nghut a. Aw ṭam tho ve, ka lo ti ṭha ve mai a. Kan chhun thil eina rei ve leh deuh tawh bawk nen thil ei chu sual lo khawp ang. Haw hmain thil kan ei dawn nia, U Mapuia chuan a lo ti vat a. Ka college banga vawikhat min rawn hruai na nih bakah kan inngaihzawn hnua mi mithmua kan inphurh chhuah vawikhat na ni hial awm e. Kan inkar hi mite hriatah chuan sawifiah thiam a har a. Midang hriat kan duh lo ve ve a, mahse midang tan kan rem tawh lo ve ve tih hi chu hre hlawm sela kan duh. U Mapuia hian tlang hriata ngaihzawng neih chu sawisep kai a awl a, kan pahnih tan pawh inthup a tha zawk. Awm leh mawi zawn zel hi mipa ngaizia a ni a, a hunah tak chuan an hre mai ang a ti thin a, a thusawi chu ka pawmpui khawp mai. A ngaihzawng hlui te atanga zir chhuah pawh a ni mai thei. Ka hriat theih chinah ngaihzawng pahnih chu nei ve tawh a. Veng chhung an lar hat zel mai a, hriat loh ngaihna pawh awm lo. Chutih rual chuan a hming chhe zawngin tuman an la sawi ngai lo thung. Kan veng luh hma restaurant changkang ve tawk takah chuan min luhpuiin ka ei duh zawng min chahsak nghal mawlh mawlh a. Kan inhre chiang thawkhat ka tih tawh kha. Ka duh zawng leh duh loh zawng hre tur khawpin kan inpawh tlat a, zawh chawp ka ngai hran lo. Vawiin class a nuam em? Kan thil ei pah a tih chuan ka lo bu nghat nghat a. Harsat nei neih chuan min hrilh zel rawh ka tih kha aw. A lo ti leh daih tawh. Yes boss. Ka tih chuan a lo nui hawk a. Harsatna ka tawh hi hlau em em a, min ngaihsak zia ka hai bik lo. Nizan lam chungchang hre chhuak thutin takah nizan kha ka ti hluai a. A lo man ve nghal mai a niang. Engmah ni lo, a lo ti vat a. Mahse a hmelah chuan dik lo a awm tlatin ka hria. Harsat nei tawh chuan min hrilh ve thin rawh aw, tiin a sawi thin dan ang chuan ka lo sawi zui nghal zat a. Ka harsatna engkim ka thlen ngam lai a, min thlen ve ngam loh mawlh mai ka hlau a ni. Mahniin a lo tuar tlawk tlawk ang a, hrehawm a lo ti lutuk palh ang tih ka hlau a ni. Chutah U Mapuia chuan, Yes, boss, a lo ti ve zat a, ka lo ner khum nang thung. A duhna hi chuan a nghal ve ngawt mai. Thil kan ei zawh chuan hmun danga pengkawi tawh lovin kan haw zui nghal a, vengchhung kan lut chiah chu ka tim deuh a. Kan inkar thu ah hian mi mitmei kan veng nasa in kan fimkhur thin si a, midangin an hriat darh huk mawlh ka hlau a ni. A ruka inngaizawng rual kan ni tawh lo ve ve a, mahse mi mitmei chu kan veng nasa ngang mai. U Mapuia vang hi ni pakhat a, mi mitmei a veng leh lutuk a, ka inthlahrung hial zawk thin. Vanneih thlak takin min hmu tun awm vak lo hlauh a, zana lo len tur thu sawiin kan inthlah fel ta. A tlan liam tur chu rilru phur deuh sar hian ka thlir liam a, a lo leng khat tawh bawk nen zan ina lo leng tur chu ka lawm kher mai. Ka ei rawngbawl lai te chu ka zai rat rat reng a, ka lo khi leh thaw thin. Ka nutei chuan a lo hrethiam a ni chek ang, min chheih zuk zuk a. Mahse a tawpah chuan hmalam hun dah pawimawh thiam te hi ngai a, chhungkaw innghahna i ni si a, min ti leh tawh. Ka mawhphurhna hi ka hre hnem tawk tawh a. Ka tan phur rit a ni lek lek thin. Sawi lang fo lo sela tih hi ka duh thusam a ni. Zanah chuan ka beisei loh dan deuhin thil a thleng ta tlat mai. Ka cousin U Ramdini rui sual chu kan inah rawn ang chiam mai. Tum dangah pawh rui fo a. Mahse heti em em hi chu ni ngai lo. Ka chungah ngat phei chuan a ruka min lo khei leh vek thin tih loh chu a thinrimna a ti lang ngai miah lo kha a ni a. Mahse zan in chu min rawn tawng chiam mai. Chhungte tih lawm tum reng reng a hun hmang, ka nu leh ka pa te pawh i tlawn nasa thei si. Nutei leh pate pawh hi i bual a zo tawh nih hi fing phakar nu. Kan unau neih ai zawng zawng min laksak a, nangmah vanga rethei kan nih hi a ti ta phiar phiar mai. Chhan let ngaihna pawh hre lovin ka ding khawng lah thung. U Ramdini biang chu ri nghal sawk a, ka patea chu ka nute in a lo dang nghal vat bawk. Ka pate thinthawk chuan U Ramdini chu beng a ni. Ramdin chang, i van zak lo em em ve, khatianga dawng i rawn tawngkhum tur khan tunge i nih? Ka pate chuan a ti khur khur a. U Ramdini nu leh pa te pawh an lo thleng har lo. Hruai chhuah mai an tum a, mahse U Ramdini chuan a lo duh i khaw lo mai. Malsawm Dawngzel, i hlim em? Hetia i unaute aia tlak tlum viau hian i hlim em? Kan unau chan ai zawng zawng min laksak tui nih hi, ka haw lutuk che. Ka pate, nang pawn hre rawh. In duat reng bik a, in hmangaih bik a nih kha. A tha zawng zawng in vur a, keini chu engah mah min ngai lo. A ti leh tuar tuar a, a nu leh pa te pawh chu zawh lovin. In fanu tak tak pawh ka ni lo a nih hi, nangni ho hian malsawm dawng zel i chiah saw in hmangaih, a ti leh chiam a. Ngawi tawh rawh, tiin a pa chuan khap sa teh mah sela, a ni rui lungpuam hlauh nei ta lo chuan ngawih mai a la tum lo nasa. Malsawm dawng zel hian min hmu sit alawm, midang bula unaute min lo sawi thin dan te pawh hi ka hre vek. Min hmu sit tur hian eng ei nih, nang fahrah mai mai kha, tiin min tawngkhum leh ta hrep a. U Ramdini biang a rik thawt rual chuan dan zawh rual lovin ka mittui a lo baw ve nghal zawih mai. U Ramdini chu pa chuan a beng nawn leh sak a, a nu in lo khap dai vat lo phei sela chu a sawi sa hrep duhin a nia ka rin ni. Ka nutei chuan min rawn din hnaih vat a, Bawihte engah mah ngai suh, rawn ti mah sela ka rilru no a chhuak lo thei lo. U Ramdini lah chuan a pa chu tawng zuiin, Aw, min beng rawh, Min beng leh rawh, min sawi sa hlum law law rawh, a la ti vak vak a. Chutah a pa chuan, Ramdinsang, hetia khawsa loh hian rintlak takin awm ni la chuan Dawngi Dawngi kan ti sek bik lo ang. Khatiang a inau tawngkhum ngam tur pawh kha i ni reng reng lo. Zahpui awm lutuk mai. A ti khur hlawk hlawk a. A thinrim hle a ni tih a hmai sen ṭawn ṭawn leh a bek pawng ṭawlh ṭawlh aṭang chuan hai theih pawh a ni lo. Engtin tin emaw U Ramdini chuan hruai chhuak thei ta hram a, an chhia chi hrang hrang min lawh zui tho mai. Ka mittui tla vang chuan ka khawhmu fiah lo ruai a, ka nutei chuan engtin tin emaw min hnem zui mawlh mawlh a. Kawngkhar lam ka va hawi chu U Mapuia lo ding ve reng tawh tih ka va hmu chauh a, thil thleng te kha rawn hmuhin a rawn hre ve hman ang em? Kan chhungkaw buaina chu hre fo tawh mahsela a taka rawn hmuh tur em chuan ka duh lo asin mawle. Mahni insitna zual a, a hrehawm duh kher mai. Ka nutei leh pate chu mi mawl ni hek lo. U Mapuia chuan lo ko lut zui zat a. U Mapuia pawh rawn lut zui ve mai bawk. Zan in ber kher a lo kal chu pawi ka ti a, a lo kal anih pawhin min rawn hmu fuh hman kher lo sela tha tur. Thutkhawmnah chuan kan thu thap a, ka mittui tla tawh lo mahse ka ṭal a chhuak et et mai. U Ramdini thusawi te kha ka bengah la cham reng a, ka paih chhuak theiin ka ring lo. Ka nutei leh pate te chuan U Mapuia chuan be lum lam reng zawk a, a mawi hnaiin kan chhungkaw boruak te pawh chuan hrilh ve luam a. A lo kal lai khan kan buai ta nuai si a, pate te pawhin hrehawm an ti ve viauin ka ring. Mahse U Mapuia chuan thiam tak hian Chhungkua zawng zawng a fel vek theih hleinem, an buai ve rap rap chang hi chu awm tur alawm, a lo ti mai a, min thlamuan phah der si lo. Mahse ka chhungte hmel hmu nuam ta deuh. Darkua velah pate te chuan min mut san a, U Mapuia chuan, Inchungah chho ila. A lo ti nghal sup a, hnial buai lovin ka lo bu nghat thung. Kan inzui chho ta nghal a, inchung lama ka room bul thut khawmnaah chuan kan thu dun ta rial mai. Thil thleng te vang khan ka thluak a la mumal thei lo va, awm dan tur pawh ka hre lo. Mahse ka hriat chian em em chu Ramdini tawngkam mawlh mai kha a ni. Keimah hian inthiam lohna nasa tak a lo piang a, ka chhungte ho lah hian min ngaihsakin min duat em em vek bawk si. An neih ai neih sakah ka inngai ta tlat a, hrehawm ka ti tak zet a ni. U Mapuia chuan ka dar a kuah pah hian, I rilru ti buai suh aw, tih zawng a rawn sawi a, ka mittui a rawn hnai leh kuar mai. A awma min kuah beh rual chuan ka bawh hawk a ni ber. Ka tap khur ta ngat ngat a, a bulah chuan mittui te pawh ka lo seng ve fo tawh a, mahse heti em em a ṭah nasat hi ka la nei ngai lo. U Mapuia chuan min hrethiam tak hian ka hnungah lo chul hauh hauh a, Hrehawm ti reng reng suh, a ti dam thluam a, samah chuan a rawn fawp leh vang vang thin. Min thlamuan viau mahse ka zah a, ka insum thei chuang bawk si lo. Ka zia awm deuh hnu chuan ka inla hrang hlek a, ka tihpalh, ka ti sap nghe nghe, a lo rum nghut thung. Ka hmaizar hnawktu ka sam te chu ka bengah min zeh sakin ka biang huh hniang te chu dim zet hian min tuai hul sak thuak thuak a. Thupa chawi a ngai reng reng lo, ka bulah chuan i him tih hriat kha a ti dam thluam a, a awmah chuan ka bei leh nghal thlawp mai. Nghet zet hian ka kuah a. Min thlamuan tum tak hian ka hnungah lo chul leh nghal liu liu bawk a, a awm lovang tih hi ka hlau ngawt mai. U Ramdini thusawi te kha i lo hre vek em? Ka tih chuan pawi tih hmel zet hian Umm a ti ta ringawt a. A sawi dik ve tho in ka hria, keimah vang hian an thil neih tur ang pawn nei pha lo aniang tiraw? Ka tih leh chuan Khatiang zawngin ngaihtuah su, Duat i phu a, Duhsak i phu a, chu chu i chhungten an hmuh hmaih lo a ni mai. A lo ti vat a, za lo deuh a nui suk chung hian, Min thik pawh ni se ka dem ta miah lo, an tan chuan ka hnawksak ve dawn em a ni, ka lo ngaihtuah chhuak har lutuk hi pawi a ni, ka ti ro halh a. Umapuia pawh chuan min hnem vak ngaihna hre tawh bik lo aniang, a ngawi ta daih a, dawt ka sawi miau bawk si lo a tin ni. Mahse a hnu deuhah chuan Ramdini pa sawi ang khan an unau rin tlakin khawsa sela chuan hetiang ringawt hi ni bik lo ang. Sum leh paiah rin ngam chin ni bawk si lo. An rui sual thin bawk si a, an tan chuan nang tluka rin tur than awm miau lo a ni. Thil thenkhat hi chu kan nungchang avangin kan neih tur ngei ngei pawh kan nei lo fo a, kan phu lo nia kan hriat ngawih ngawih pawh kan nungchang avang vekin kan nei thei bawk a. Thil thenkhat hi chu kan ta tur chiang sa awm rualin a hlawh kan hlawh chhuah ngai thil a awm thin a, kan phu tawk ang zelin kan hmu tila dik ber ang, a ti ta duah a, a sawi dik fu mai. Mahse ka unaute laka ka inthiam lohna chu reh thei chuang lo. Umapuia nen chuan kan titi chho ta zel a, chhungkaw chanchin kan sawi lai a ni bawk nen chu chu remchangah ka la ta hlauh a. I chhungten kan inkar hi eng ngaihin ngen ngaih? Ka ti ta chat a, chik zet chuan ka en zui zat bawk. Engmah an sawi lo, a lo ti vat a, a sawi awlsam ang reng fu mai. I tan min duh lo vem? Ka ti leh thawr a, ka duh che chuan a tawk, a lo ti khauh a, thup then a neih leh neih loh hriat tum a chik deuh a ka en pawh chuan engmah ka hmu lo. In duh lo ta sela ka tih leh chuan puitling ka nih ve tawh hi a lo ti hmuk a, a chhungten min duh leh duh loh pawh chu la sawi chuang miah lo. Min duh lo vem ka ti nawn leh sak a, duh lo chhan tur chen nei lo a tih lai mek chuan zanin kan chhungkaw boruak ang te kha ka lo ti khauh a, i thiam lo a awm loh kha a lo ti mai a. I chhungte chuan engmah an sawi lo tak tak a maw? Ka ti leh hram a, chutah a ning ta deuh nge ni? Sawi lo, sawi lo, thu dang sawi teh ang, a ti nghut a, ka zawt lui zel ngam tawh bik lo. Mahse thil dang hriat chak deuh ka neih chu ka zawt leh ta ngei ngei a. Tinge u nupui nen khan in inthen a? Ka ti ta thawr a, min melh run run mai. Zanin chu i van dil chhut ve mawle. A lo ti nghut a, a thinrim lo tih erawh ka hria. Ngaihzawng te hriat chian chu tha lawm ka lo tih leh chuan a nun hlui chhui sak vak vak loh tur tiin ka chalah chuan na lo te hian a rawn pen a, ka chal chu ka lo tuai nghal vat thung. Mahse ka ngam pat a sawt a. Sawi rawh le, ka hre chak a nia, uar zeta ka tih leh takah chuan Ka uin a ngaithei lo em a, a ti ve ta hmiah mai. Ka lo rinruk dan tho ni mahsela a taka hriat zet zawng a dan a dang kher mai. Tinge a duh lova ka ti leh zel a, Umapuia chuan ngaihthat loh hmel fe hian min melh run run tawh. Zan inizia chu van dang ve mawle, a ti ta ringawt a. Maw sawi teh ka hre duh nia, ka lo ti leh tlat thung a. A nun hlui hriat a nei nual a, sawi thui lo teh ang, tiin a thaw chhuak huk a, sawi tam a duh hmel loh tak tak. Hre chak viau mai la, u nupui mimal chungchang a ni mah mah tawh a, ka zawt lui ngam tawh bik lo. Mahsela, nun hlui inchhui sak i duh lo emaw ka tia, ka lo la ti hram a. A pawi leh pawi lo chin hi awm ve a, a lo ti mai a, ka man pha leh pek tawh lo. Uterini chuan min duh lo ta sela tiin mit ko ka lo san ak a, harsa deuha min chhan ka rin tehlul nen ka duh che chuan a tawk a ni mai lawm a ti leh hmiah tawh. U nupui pawh i then phah tho sia ka ti niah niah a, ka sawi tha ngam vak tawh lo nain sawi zui zel ka chak tlat a tin ni. Chutah U Mapuia chuan. Ka u vanga then chu ka ni ber lo. A bul tanna chu ka u ni nain thutlukna tak tak siamtu chu kei leh nupui te kan nia, a rawn ti a. Tunge then hmasa? Ka ti leh hram a, a nin tawh hmel viau na a. Zawi zawiin kan inthen, kan inbe tlem telh telh a, a lo ti ve leh mai a, an inkar teh nuai chu mak ang reng. I la duh em? Ka tih leh chuan a tho ta hluai a, Duh tawk teh ang, a ti nghut a, a ning ta tak tak a nih dawn hi. Ka lo nui ro halh thung a, ka thinrim nge pawh ka hrethiam lo. I la duh nih kha, ka tih rual chuan a rawn thu thla leh hnawk a. La duh ni la bul ka tanpui che ring em ni? Lungawi vak lo hian a ti hluk a. Mipa hi chu in mak khawp a, in thinlungah hmeichhe tam tak an awm thei alawm, ka lo ti hmiah mai. Ka dil chhut a, thil ka zawt hnem mah mah tih pawh ka hria. Mahse ka laka rilru pe tak tak a, min duh tak tak a nih chuan tha takin min chhang vek turah ka ngai. Ka kut chu rawn la in a hmer vang vang a, ka lo tang teuh mai. Ka mitah hian en teh, a tih chuan ka hawi chhuak duh mai lo a. Dawngi, thupe aw zeta tih leh takah chuan ka hawi chhuak ve ta hram. Ka duhna che hi i la ringhlel dawn em? A ti salh a, a mitmengah chuan min duhna a thup eih lo. Chiang zet hian min melh a, a mitmeng min chhiar tir a tum a ni. Ka hre lo, ka luhlul chhuahin ka la ti hram a, mahse lo hrethiam ngang mai. A lamah chuan min hnuk hnaiin a phun hluk a. Nghet zeta min kuah chung hian luhlul lutuk mai, no ru zek tho bawk si tiin min kuah ta hlei hlei a. Engtin tin emaw kan inti lungawi chawp ve leh ta mai a, mahse ka rilru nuam thei der lo. Darsawm pakhat thleng chu leng a, kan inthlah hlei thei meuh lo chu ni. A vawikhat nan ka hmuiah min fawp a, ka lo dawh mawl tawp mai, la ti ngai hek lo. Ka la zirtir ang che, tiin min fiam zui a, vawikhat mai ni lo, vawi nga vel chu min fawh hman hram kha. A haw tur chu pawn thleng ka va thlah leh a, min rawn din hnaih a ka bianga rawn khuap leh rual chuan a tih tur chu ka hre chiang lutuk ringawt. Min min hmu nge? Ka tih rual chuan tum an awm lo, tiin min rawn fawp leh zui zat a, ka hmui tiche tur anga min hrilh ang khan ka tiche ve ta nge nge a. Chumi rual chuan a duhthawh zual sauh a, kan inthlah chiah chu ka sa hat hat mai. Umapuia nen kher chuan hetiang hi ka beisei hauh lo a nia, a mak tih bak sawi tur ka hre lo. Chelh din theih loh hun chu kal ve zel a, Umapuia nen kan inngaihzawnna pawh thlaruk lai a lo ni ve ta der mai. Christmas leh kum thar te pawh hmang dun ve in a hma zawng aiin kan inpawh a. Veng chhungah pawh chiang dawt a sawi awm lo mah sela, min ringhlel tawk chuan awm fur tawhin ka ring. Chhungkuaah buaina lian tham kan tawk zui lo na a, U Ramdini nen chuan harhfim lai pawhin kan inmil thei tawh lo chu ni ber. Kan inbe ngai lo a, kan inkarah khi thuk tak a awm mek a ni. A hma zawng aiin a tawh khir a, ka unau dangte pawh an che na hle a. Chhungkua a mualpho hi chu kan pal thang tawh bawk a, kan pal ve leh pawp pawp zel mai a. Mahse ngai a nei erawh a har thin. U Mapuia lo awm ve chinah tawh ngat phei hi chuan inthlahrun leh mahni insit a na thin khawp mai. BA zawh hunah enge tih zawm i tum? U Mapuia chuan a rawn ti hluai a. Kan exam zawh chawlh lawmna ni pah fawmin a lo leng a. Ka chhungte chuan mu vek tawh a. Kan pahnih chuan insi rialin inchung thutkhawmnaah chuan kan thu leh tawh a. MA ka zir zawm leng a, Pathian zara dam phei chuan ka pate te hian PhD thleng turin min duh a, kei pawn ka pawi ti hran lo. Lehkha zir hi chu nuam ka ti tho a, Professor ka nih hunah pawh PhD degree neih chuan hlawh lo tha deuh ang a, ka ti zung zung a. Hmalam hun hi min sawipui nasa thin a, min fuihtu leh chakna min petu ber a ni. Pathian dawtah chuan Professor ka nih chak ze hi hre chiang a, ni ngei turin min duhsak bawk. Pasal neih rilruk ve hrim hrim em? A tih chuan ka lo nui hak a. Chutiang ngaihtuah hman pawh ka nih rih loh hi ka lo ti mai a. Min neih hi i lo suangtuah ve tawh thin em? Umapuia chuan a rawn ti leh pek a. Suangtuah ve tho ve. Ka lo ti ve mai bawk a, a lakah hi chuan engmah ka zep ṭit ṭet ngai lem lo. Biei zawh hunah hian min nei ta daih mai la, a rawn tih chuan a uang emaw tiin ka melh ral a, mahse lo thu tak ngang mai. Awiha, U Mapui, ka ti hluai ringawt a. Ka ti tak tak a ni, tiin tak runin min lo melh a. I ti mak lutuk, tiin kan boruak tih zangkhai tum tak chuan ka nui lui a. Mahse U Mapuia chuan thu dang sawi a rem ti hlek lo. Nupui nei turin chhungten min tur nasa tawh riau a, kei pawn inneih chu pawi ka ti tawh lo. Ka hmangaih che a, ka nupui atan nang tluk a duh ka nei lo bawk a. I inpeih hun nghah ka ti tak na, inpeih hun tak tak hi awm thei chuang lo a. I duh leh kan inneih hunah pawi zir zawm leh mai ang a. I thil tum te ti hlawhtling thei turin theihtawp ka chhuahpui ang cheng a. I chhungte tan pawh mak pa tha tak ni turin theihtawp ka chhuah ang, a ti duah a. Ka rilru hmin a tum hle niin ka hria. Mahse ngaih ang ngawt a awlsam hian thil a kal thei dawn lo tih chu kei tluka hrechiang an awm kher lo vang. Ka la inpeih lo, ka ti deuh thlawt a. Inhuam thui viau mahsela a tak rama thlen hunah a thei tak tak dawn lo tih ka hrechiang em a ni. Chutah U Mapuia chuan, Tunah tut tut ka ti chuang lo a nia, BA han zo phawt la, i inngaihtuah tha dawn nia. Tur viau che ka duh lo nain inneih lam chu lo hawi ve thei hram la ka ti khawp mai. Ka zai ngai tak hian a ti leh hram a. Ka chhungte tan innghahna tur ka nih hi hria tiraw? Ka chungan thatna zawng zawng te hi rulh let ve ka ba tak zet asin. Thisen zawm kan nihna chu thuhran ni sela, tiang em em a hmangaih a min chawi lian tute hi ka kalsan hmain rulh let ve phawt ka duh lawm. Ka ti ve duh a, ka sawi tum tak chu hrethiam ngeiin ka ring. Ka hrethiam e, ka beisei ang ngei chuan a ti ta reng a. Mahse tuk atang chuan thil danglam a awm ta tlat mai. U Mapuia chuan morning wish pawh min rawn thawn ta lo va, keimah zawk chuan ngaihthat lohna em em pawh nei lovin ka va thawn hmasa ta tawp a. Mahse nileng chuan min chhang lo. Zanah chuan a buai thu rawn sawiin ka message chu min rawn chhang ve ta chauh a. Thupha rawn chawi zui luam avang chuan tih tauh enah pawh ka en hran lo. Mahse U Mapuia chu buai ta telh telh a, hna thil leh kohhran thilah a buai tih ka hre chiang a. Mahse hetiang em em a buai thin awm hi ka la hre ngai lo. Zanah pawh rawn leng mang ta ngai lo va, thla khat tal tawp chu kan inkar a mumal lo hle a. Han thinrim dawn a thinrim theih chiah si loh, lungawi theih chuang bawk si loh hian a khawsa a, a awm dan chu ka sawi fiah thiam lo. Ka tana hun nei reng thin kha a lo buai ta fo a, ka harsatna tawh te pawh hrilh theih mang lovin a awm ta fo mai. Hrilh enah pawh ka en lo ta hial a, zan tam a rukin ka tap thin. Beidawn san dawn a beidawn san theih mai si loh, beiseina tihsan viau theih si loh hian a awm a, kan awm dan chu ka kham tak zet ta. Ka puak chhuak chuan ka thian nu ber Lalpui bulah engkim ka sawi fai ta kel a, min khawngaih khawp mai. Ani lunglian ta chuan, Then rawh, min ti hmiah mai a, kei pawn pawi ka ti em em lo. U Mapuia ka duhna leh ka hmangaihna te kha tla hniam a, a chuai zo ta tihna lam ni lovin amah zawk hi laklawh deuhin ka lo dang a, min duhna leh hmangaihna te kha a lo da zo tawh sing a, min khawngaih avanga min then ngam lo ni hian ka ngai tlat a. Rilru ka siam fel ta nge nge a, Inthen ang, ka va ti ta thawr a. Zinga ka message thawn chu zan thleng pawh chuan a la hmu lo a, a hmu duh lo ni berin ka hria. Status a neih hnan hmiah hmiah tho bawk si, ka hrethiam thlawt lo a ni. Mahse ka beisei loh lutuk hian zan dariat vel a rawn lang hlawl mai. Ka nutei leh pate te chuan kan inkar hre ve hek lo le. Dan ngai te chuan an lo be tha leh hle a. Ka lo haw hluah hluah thung. Nutein, Tunlai reh ka lo ti lutuk a, a tih te chuan hna thil leh kohhran thil a chhuan lam zaih zaih a, lemchanna velah ka lo ngai hmiah mai. Ka chhungten mu fel ta maw tihah chuan ka bula rawn thu thar a, ka lo tho nghal vat thung. Ka mu ve nghal duh a, i haw theih chuan ka lawm ngawt ang, elsen zet hian ka ti salh a. Ka ngai viau che nia, min lo ti daih a nih chu. Chutia engmah thleng lo anga awm chu ka haw lutuk. Insum hman lek lovin ka rilru tawt lutuk chuan ka rilru awm zawng zawng chu ka sawi ta vek a. I duh duh ei tih kual tur ka ni miah lo a ni aw, thu tawp ka rawn siam tawh kha. Chhuan lam hrang hrang i siam kual a, min then duh vang tih ka hmu thiam vek. I khawngaih leh leinat ka ngai miah lo. Pathian zarah min hmangaihtu chhungte ka la neih ve hi. Min tham lo salh salh hle mai. Ka lungawi lo tih pawh i hre ve vek a. Han sawi fel leh han inhnem a awm ngai miah lo. Min then duh nih chuan tlang takin ka rawn sawi ang khan rawn sawi ve mai ta che. Hetia ne ne kual vel hi ka peih zawng a ni ve tawp lo. Ka rawn ti buai tawh lo vang che. Ka ti khur hlawk hlawk a. Inhum ruh teuh chungin ka melh chhuk ngar a. Thutthlengah chuan hnuai lam melh hian a lo thu kun ve ngur a, a awm dan chu ka haw lutuk. Ka sawi chhuah takah chuan ka rilru a rawn thar a, ka inkhawngaih ngei mai. Hei ai hian thu tawp lo siam hmai la tha tur. Ka beisei loh lutukin U Mapuia chu mitsen rum chung hian a rawn hawi chhuak a, a tap chu ka ti thei chiah lo na a, a insum hle tih ka hria. Dongi, harsa tih hmel zet hian a rawn ti chhuak hraih a. An khum leh phiar phiar ka duh teh lul nen a awmdan leh mitmeng mawlh mai chuan min ai kai a, ka kha chih vek a ni. Ka tihpalh tih zawng a sawi a, ka va duh khawp lo tak. Inthen ang, ka tih leh chuan lu lo thing vat a. Anih chuan kan inkar siam tha turin bei ve ta che. Khang thla khat chhung zawng khan mumal lo lutukin min siam tih hria em? Ka ti khur leh hlawk hlawk a, ka tah te hi chhuak hlur mai. Ka tihpalh, inthen ka duh lo. Tih zawng a rawn sawi leh a. A hmel khawngaih thla la lutuk chu ka khawngaih leh ta tlat bawk si. Ka duh ang tak pawhin ka ankhum thei tawh lo. Ka hrethiam thlawt lo che. Beidawng zet hian ka ti ta tawp a. Ka ding lai chu ka kawngah min rawn kuah a, inthen ka duh lo tih zawng a sawi leh a. Ka thinrimna ai mah chuan ka leinatna chuan min tuam hneh ta tlat. A rawn hawi chhuah rual chuan phur rit tam tak phur hmel hi pu ka ti mai. A tap lo a, mahse mitmeng chu thuk lutuk ringawt. Kan inthen dawn lo tiraw? Ngenngawl zet hian a rawn ti a, ka hmangaih ve tho bawk si, ka leinat tel bawk nen. A tha e, ka ti ve leh ta ngei ngei a, a hmel a nung nghal vek maiin ka hria. Naupang chhia ang mai hian a rawn nui chhuak hawk hawk a. Mahse, min palzam tawh sung che, tiin ka vo zui nghal a. Naupang thu awih zet ang mai hian a bu nghauh nghauh a. Umapuia nen kan inkar chu tha leh ta phawt. BA final year ka exam dawn chuan ka inbuatsaih ve nasa hle a, Umapuia pawh intheih tawp min chhuahpui a, min rawn rim ve te hi lehkha zir nan min hmanpui a ni hawt mai. Kan inkar chu hma zawng aina tha a, min ngaihsakin min duat thar em em a, kei lah pangchanna tur nei lo tih takah ka lo pangchang em em thin a, min duat khaw lo zo vek dawnin ka hre thin. Exam chu tha takin ka hmachhawn a. Ka ti tha pangai ve tawkhat chuan ka hria. Kan exam zawh zanah chuan Lalpuiin lo ria tum ruh khawp mai. Exam laiin kan hah dun bawk nen ka lo hnial hran lo. Zanriah kan ei kham hnu rei vak lo a rawn thleng a, mahse a hmelah chuan thil dik lo a awm. Room ah min kai lut nghal sawk sawk a. U Mapuia hi then nal nal rawh a ti ta hem mai. Ti maw? Hamhaih zet chuan ka lo ti hu a. Chutah Lalpui chuan, U Terini saw ka haw lutuk, in inkar ah lo inrawlh thuk khawp mai. A nau saw thunun a tum tlat a, a hma a in inkar bui vel te pawh kha a nau phur rit a siam nasat lutuk vang alawm. Then tur che in a kar ngat ngat a nia, an duhthusam ang hmeichhia ni leh pek lo aniang. Tiin za lo tih hriat zet hian a nui hak mai. Ka beisei loh lam daih a ni. Engtin nge i hriat? Ka tih chuan an thenawmte sawi ka hriat bakah ka lo kal lam khan Uterinin a nava an khum thawm ka hria lawm. An chhungkua saw eng ang taka ropui nge mawn nih bik le? Mi chhungkua hmusit tur hian an thenawmte sawn an lo hre chiang khawp mai. Chinghne beram vun sin chhungkua an lo nih saw a ti leh phiar phiar a. A thinrim tawh chuan tawngkam a bei uluk lo thin a, a tawngkam hriat a nuam lo lek lek thin. Tunah chuan U Mapuia danglam tak thut chhan te kha ka hrethiam ta chiah e. A nu leh pa, a unaute thu zawm tum chi, tih lawm tum reng chi nia, ka bulah pawh sawi fo thin. Ka chhungte hian min hmangaih a, ka tan tha ber tur an duh tiin. A chhungte chuan kei hi tan tha ber turah min ruat lo tih la chiang reng mai. U Mapuia chuan min duh a, min hmangaih tih ka hai hauh lo. Ka ringhlel lo bawk. Mahse dinhmun khirh tur zia chu ka hriat thiam pui ruak mai. Chhungkua a ngaih pawimawh zia ka hre chiang a, tuilai rapin a awm ngei ang. Chhungte thu a kawi ang ila zawm thin mipa te hi hmuhsit rukna deuh ka nei thin a, an puitling lo ka ti ru fo thin. Mahse U Mapuia chungchangah chuan a danglam tlat a ni. A tan thutlukna siam a harsat tur zia te ka hriat thiam pui khawp mai. Chutah Lalpui chuan, Rawngbawltu chhungkua inti ve si, ka ten lutuk. U Mapuia tak pawh khawngaih thlak ka ti. Mahse dawng, then daih la ka duh. An lo duh lo ve khang lang che a, inhmuh chhuah nan te pawh hmang teh se. Nang chu hmalam hun eng tak nei la ni zawk a, U Mapuia aia tha chu i tawng hnem dawn lutuk. Uar zet hian a ti a, mak tak maiin rilru zu han siam fel nghal diam thei a mawle. U Mapuia chu ka then ang, Puina sawi avang ni lovin ka duhthlanna vang zawkin. Tuilai rap a siam reng ka duh loh bakah mihring pangngai ve tho ka ni a, zawhawmna leh hlutna nei ka ni ve tlat. Kei chang ni lo, min chawi sei liantu ka chhungte hmu si ta. Anmahni vanga min hnual suattute nen inleichinna neih pawh ka duh bik lo. A sar hu laia thu pawh chah nghal mai chu ka duh bik lo avangin a tukah chuan fim takin ka inngaihtuah ta a. Ka dinna ngaia ka la din theih tlat danah ka tih tur chu ka chiang thawkhat viau ve. Umapuia message ka hmuh rual erawh chuan ka lung a chhe thar a, zan ina lo len hunah then fel erawh ka la tum ruh bur thung. A harsa dawn hle tih ka hria. Mahse kan pahnih tan ka tih ngei ngei a ngai. A chhungte rem ti lo chung chu min nei ngam dawn chuang lo a, kei pawh ka inhuam bik lo. Zanah chuan a lo leng ta ngei a, ka chhungte mut fel hnuah tlang takin inthen ka duh thu chu ka sawi ta. A hamhaih hmel chuan min tina thlawt a ni. Ka fiamthu nih ringin min nuih tlawn hmel te hlei hlei chuan min tina zual. Mahse ka dinna ngaiah chuan ka la ding ve tlat. Dawngi, i ti tak tak em ni? A ti ro hul a. Aw, then che ka duh. Ka ti hmiah mai. Ka beisei aia sawi chhuah ka awlsam phian chu ka lawm kher mai. Nge, engvang nge? A ti bah nuai a. Engkim ka hre vek tawh, i chhungten min ngaihdan pawh ka lo ti salh a. Kan paltlang thei dawn asin, tiin min thlem a tum tak na a. Min hneh zo dawn lo tih ka mitmeng atang chuan a hrethiam aniang, a ngawi ta daih a, a mit a sen nghal rum mai. Ka chhungte zawng zawng nena min pawm thei lo tute chhungkua chu hnaih ka duh bik lo, ka ti ta hmak a. Ka chhungkua hi eng pawh ni se ka hmangaih a, min mamawh a ni. Umapuia beidawng hmel chuan min tina tak zet, mahse ka thu sawhsawn chu ka tum bo lo. Mipa mawl a ni lo va, a hrethiam har lo. Awle, i thutlukna anih chuan le, tiin a tho nghal vut a. Rawn hawi let leh tawh eih lo chuan min chhuahsan a, a kal liam chiah chu ka baw nghal hawk mai. A awm lai khan tap lo turin ka inchhum nasa bawk a, a awm ta lo chiah chu ka chhungte hriat hlau siin ka tap khur ngat ngat a. Room a ka chhoh hnuah pawh insum karna nei lek lovin ka tap leh chiam a, ka thinlung chhung hi na vawng vawng mai. A tukah chuan luna burin ka tho chhuak a, ka mitpui lak chu ka nute in a lo hre vat a, ka hun tawn chuan min delh rit ngang a nia nge, ka insum zo lo leh ta. Ka nutei pawh chu ka hrilh tlang ta law law a, min leinat hmel ve khawp mai. Tawpna i siam kher a nih chu aw, a ti vawng vawng a, mahse ka rilru chu hrethiam viauin ka ring. Hei ai hian nakinah chuan ka la duh zual ang a. A chhungte pawi sawi chu sawi loh, Pathian pawi te pawh kan la sawi ang tih hlauhawm tlat. Tunah chuan hrehawm rih viau mah sela kan la tlai lo tih ka hria. Hmalam kan pan thei em em ang. Umapuia nen kan inthen atanga kar khat a liam ta. Ka be ngai lo va, min rawn be ngai bik lo va. Mahse ka khua har tih piah lam a ni. Min ngaihsak em em thin tu kha reh hmak tawh a. Keimah vang a ni tih hria in na lo turin ka infuih hram hram thin. A chang chuan tawpna ka lo siam kher kher kha inchhir rum rum chang ka ngah a. Mahse kan pahnih tan tha ber tur a nih ka ring tlat si. Pathian ka auh tam phah a, mahse ka hul thin khawp mai. Umapuia chungchang chu ngaihven loh luih tum pawh ni la ka hre ve lo thei lo va. Pathian a innghat tlat ringtu nih vang nge ni? Kan inthen chu tuar ve em em pawhin a lang vak lo a nih hmel. Pui hian min hrilh fo a, KTP velah pawh pangngai takin a awm thin a ni awm e. Kei chu ka inkhawm tih loh chu ka tal tam vak lo a, ka hre thuk lutuk lo. Umapuia tan chuan thil tha ber ka la duhsak zel a, harsatna leh buaina ten a chungah thla zar lo sela. Hlim reng sela tih chu ka duh thusam a ni. Mahse ka ngai thin thlawt a ni. Engmaw hlek ka tawn changin ka ngai em em zel a. Ka ngaih em avanga ṭah hlawp hlawp chang pawh ka la ngah mai. Ka kianga awm loh hnu hian amah ah ka lo innghat nasa hle tih ka hre thar a. A tel lo chuan ka ruak ti tawp mai teh ang. Mahse bul ṭan ṭha leh turin kan dinhmunin a zir tawh si lo. Ka duh tawh chuang lo bawk. Pawi ta ber chu bul kan lo ṭan ve thawr kha a ni. Unau ang khan la awm ni la chu. Kan la inpawh reng ang a, kan pangngai ni mai tur. Hun leh ni a liam a, kum hial la vei ta. Mahse ka thinlungah mipa dang reng an awm thei lo. Ka graduate tawh a, MA pawh tha takin ka pass leh der tawh. Umapuia nen kan inkar ka pawh char tang a, kum nga vei leh meuh chuan hna mumal tak ka nei ve ta. Assistant Professor ka ni ve ta der mai. Ka duhthusam ram tak ni lo mahsela Professor Thawthang chu ka ni tawh mai a, ka beisei ai hma daihin hna ka hmu ta si a, PhD pawh chu hnathawh pa tih zawm ka tum ta zawk a, ka chhungte lungawina ka thlen nasa lutuk mawlh mai chuan min ti hlim a ni. Ka unaute erawh insiam that em em a la awm lo a, mahse a hma anga rova tak khan an awm tawh lem lo. Kei pawh insiam thatna tur ka ngah hle in ka hria. Ka duhsak theihna ang angah ka unaute chu ka duhsak em em vek a. An ngainat zawng thil te pawh ka leisak ve a. U Ramdini nen pawh kan inkar a zia awm ta khawp mai. Mapuia khan nupui nei a tum hnai an ti sin titu chu ka nute i ni. Zanriah kan ei mek a, veng khatah kan la awm tlang vek a. Chanchin pawh kan la inhre pawh tawn vek mai. Mahse ngaihzawng a neih awm ka hre miah si lo. Nupui a neih tur thu in min rawn deng chiah chu min thawng tih piah lam a ni e. Dawngi, i tha em? Ka nute ina rawn tih rual chuan ka harh chhuak zawk a. Enghelh nei loh hmel zet hian chaw chu ka bar lui a. Mahse ka chaw thial a sak ṭalh mai. Mi sawi thawm ka hria a, Dawngi nang pawh hmalam pan tum tawh rawh, kum tam a vei tawh lawm. Ka nutei chuan min hnem tum tak chuan a ti leh a, ka lo nui lui sak thung. An bulah chuan pangngai tak anga lan ka tum hram hram a, mahse ka room ka lut chiah erawh ka tap leh ta nge nge. Khang kum kal ta chhung zawng khan ka ngai bang lo a, ka hmangaihna a kiam phaih lo bawk. Mahse ama vanga ka ṭah lohna chu rei tawh viau asin mawle. Midang ta tura ka dah chuan ka ngaih a ngam thlawt lo. Mahse tih theih ka nei der bawk si lo. Ka hah hluah hluah ni ber. A vawi khat nan tak meuh meuh ka thutlukna te vang khan ka inchhir a. Ka inchhir a ni satliah lo. Ka inchhir tih piah lam a ni. Mahse engmah sawt tawh der bawk si lo. Tuna taka a nuna va inrawlh leh chu ka duh lo bur thung. Lalpui lah chuan eng eng emaw lo hre ve ngei ni tur a ni. Zanah chuan min rawn text a. An chhungkaw duhthusam hmeichhe an hmu ve ta niang. U Mapuia te chu ri ret ret ka hria. Nupui a nei hnai an ti. A rawn ti ve ta ngei ngei a. Min tina zual tak zet. A nei tak tak dawn a ni maw? Tiin ka va chhang a. Ka natna tur thu bak ka hre dawn lo tih ka chiang si. Mahse Lalpuiin min rawn chhan hma chuan U Mapuia hnen atangin message ka dawng hlawl mai. Ka phone chu ka thlauh thelh nghe nghe. A message chu hawng mai lovin phone chu ka keng khur dat dat a. Hun rei tak hnua message ka dawng leh chuan ka kaw chhunga khawih che nasa ngang mai. Thlalak min rawn thawn tih chu ka hria. Mahse ka la hawn miau lo avangin eng tak nge ni tih ka hmu thei lo thung. Inneihsawmna kat a nih loh hi ka ring lo reng reng. Zam bawk si, huphurh bawk siin message chu ka hawng ta nge nge a, mahse ka beisei loh lam daih a ni. Ka muhil lai thlalak min lo thawn lek chu niin, chu pawh a bangah lianpuiin a la tar zui. Message min rawn thawn zui nghal zat a. Ka nghak rei tawh che, lungawi tawh em em rawh tih te mai hi ni. A message chuan min ti bo hu mai. Ka chhan let mai lo avang chuan message a rawn thawn zawm leh a. Thuleng vel hi lo hre fuh ve nih chuan i harh chhuak tawh ngeiin ka ring. Engmah kha thu dik a ni lo a nia. Ka hmangaih chauh neih ka tum. Chu chu nang mai ni. A rawn ti leh a. A message ka chhiar zawh rual chuan ka ṭah nuih hawk a. He pa khawsak dan mai mai chu message chu rawn thleng zui leh nghal zat a. Inhriatthiam lohna leh hrehawm kan tawrhna te khan chhel takah min siam a, khang kum chhung zawng khan ka awm mai mai lo asin. Ka chhungte rilru hmin turin theihtawp ka chhuah a, sual ka chhuah ve zauh chang pawh awm. Mahse i tan vek a bei ka ni tih min hriatsak dawn nia. Khawngaihin min ti thlawn suh, Dawngi. A rawn ti leh a. Message type let ve na hun reng reng min pe lo. A rawn type zawm leh mawlh mawlh a. Khang hun chhung zawng khan be lo tur che leh rawn ti buai lo tur che in ka insum nasa sin. I tan vawi tam Pathian ka au thin. Tun dinhmun i thlen theih nan hian ka tawngtai chhan mai ni sin. A rawn ti leh a. Ka tah nui mawlh mawlh a ni ber. In kawtah ka awm, i rawn chhuak dawn nge ka rawn lut dawn? A tih rual chuan rang zet hian ka room tukverh parda chu ka va keu a, a ban a lo vai zauh mai. Inngaihtuah hman lek lovin inhnuaiah chuan ka tlan thla chawn chawn a, engmah ka ngaihtuah thei lo, U Mapuia tih chauh lo chu. Kan chhungte chu kan ngaihtuah tawk tawh bawk alawm. Tun atan chuan kan pahnih tan bak ngaihtuahna sen ka duh tawh lo. Ka chan tawh a, chan nawn leh lah ka duh hek lo. Midang tan kan nung hnem tawk tawh bawk a, kan pahnih tana nun chu hun ve tawh viauin ka hria. Pathian pawhin min demin ka ring lo. Ka lawmna ber mai chu U Mapuia a tawp thlenga ka tana lo ding chu ni. Aw lehkha tih zawng kha kan thawnthu ngaihthlak theih a lo ni ta a, min ngaihthlak sak tute inchungah ka lawm hle mai. Thawnthu ngaihnawm tak nen inhmuh leh vek kan tum ang a, min la subscribe lo ngaithla tute zingah in awm a nih chuan khawngaih takin min lo subscribe ve turin ka sawm cheu a ni. Inzavain mangtha muttui hun hman nuam vek u le.